reng zol ngo pasal tha chal thua ma bung khat na ziak tu tluang te apa zo te puro muana chu ipte puinen mautlon pathum puchungin khodai bol hlo pai na lam pan suan asu thlang hang ngawa pazang kul le in thazo lo tak ni om hi ram chuale na tlan ni khuwa a ser zinga amei ang ani thung in chui ba pal om thei ani chungin khuwa ina huale moti tur hian apang dampola zetel ani lau zel hemi tu po hian khuan te vika a tham khom thei ang tham khom turin a thowa avak pui ko hamin no nein khodaya sapui le sate tram ne mai ani thei ti hria in vok no la turin ain chui chuak ani veng mong lama chuan nau pang jing tho phang tak le tleirol tual leng a muang ang chu fom khomin in satharin an in sakna bol hlo an pai na lama chuan dinoi kara vok pui bu chep chu an zu hol thota a mautlon le mol an muang anga vok pui bu chu lu chu in vok pui chu an hnot kianga vok no te chu puro muana chuan rutin ai te puya chuan athun zela chu ti lai chuan vok pui chu ron thok thale in anau pang hruai te chuan an thei tokin an lo dang ve a ma se a kol e ma wangin an dang hlei thei lova puro muana chu aron hap thuak tamai chu ti lai chuan tleirol pian thatak a chor chuana po van tlang chunga leng ni mai amoi hian thingfak kengin aron chan hlau mai thingfak vilikin vok pui kol le no chan hok dot chu alo danga vok te nge kapiang in vok pui chuan tran la tharin hok dot chungin aron be thale thin tleirol ron kal thar chal thua ma chuan vok pui po azam ve ta aniang an not bo thei ta a naupang pakhat hian puro muan engzat nge nei ti ina zo ta puro muan a chuan pariat chu ka khung to a helaya hian vok te ramri kala hretlat mai ka han en le ange ti in vok bu che chu akar leta abudel pakhatalo omani hi tia a han khoi ngek le ta ka chuan vok pui chu an kiang hnaya atuang tho churin aron vei fura chal thua ma chuan hlaumi lovin alo dang zela puro muana te in thleng chuan aveng chowa vok pui po chuan aloina in thlengin azui ve zelani reng zol khuwa hi an sa chu alai chuan khoreng thing hi atam khopa amuna nuamin alo zol de ubok nen khoreng zol antia ni khuwa reya reng zol antita ani an lalkal khama hi mel tluak ru mai ni in angai tu na la chu sai khan ang mai na tluang pura ram tui leilo le mi chum chia te tan pa ni atling tak meu ani an hun lai hian kho in fin an ni lo chuan in zadin na hi kholian pol tak ani thina reng zol khuwa ero an lal sel tlem wangin in zanu fa an ni to a kong le lama chuan mi chim lim le khir tak ani loi si lal du dan angin khuwa po remania reng zol ti taka khonuam takania kang me laka ahimnan in po hlam som dana adin tir vekani lalmual chu zau tak ran ho bona tan a ol tira chai le salu ai ni khuwa chulai mun chu an hmang tangkai thei hle ani zan kha chulal kal khamale a upa romuana le zahlira te chu lal ina anti ti a lal chuan tun lai kan khuwa in hun kan man dan chu leido banin kan muang viu done motia rantelam hian bo bui tu an nei deuh nge ni vok te bo om reng maya etaka tualiana pa i vok no wan lakim meu mo atia tualiana pa romuana chuan akim zongan lakimalom ka vok pui zet zong ano chana tina te solai veng lai tlei rol chal thuama lun liana fa pa so alokal lava kan la thei mai ani so pa so apa than ni ala khu manga
khodai ngul le in nga na alani molang achakina tuan re nga thamai vokpui kurung no chan mai chu akal pa vel mai ani a hantia lal chuan pa sira ni chu launa hian an thin lunga hmuna chang velo emoti mai turani sial rang a hring ti zong alo dik nga ye atia lunliana fapa chal thua ma chu anau pan chung zongin adang lam em na soitur omlo ma se athil ching na ero khua soi atling tuna rol thar alo ni don ta ache adangin khua wangin a hua le moti mai turin a huai sen ti chu lal in deng dot khopin atlang thang ta ani tu khachu chal thua male a thian te chuan thalwa ek char lain luite a sanga man turin an in soma an thian pa nar kaya kai thovenga an ti po kal ve in ani zet hi zong akamatamin thu hui keu in phaman zata chak chua tur hi apai renga asana kho har hne ma ti ngai lo khop hian thu beng fa hi acham chuak renga rulei chavin an khomong luite an pan tham thama lui nar lama chuan ngatan a oma wangin sanga ti tham a oman ring lova ti chuan lui mong lam pan zelin koi thum lai an kal hnu chuan livok kuang mu in chulai mun chu vuak an tum ta a trong du berle upa ber kai thovenga chuan na semin lirbong nangin tuisa kam na tur tuikong lo hai la chal tuai hian an kom thlang nu thloi a satel koi thal angin tuiron lu na kan tu lungpui te so lova koi thal se kein rukon na tur kalo zongang atia chal thua ma chuan lui nar tui ron lu na lapeng pa lungphok zung chung chuan nang ang kanilo kan kom thlang nu thloi khu a thu sual tangil po kala mulo ji kitelova kan vai thang kam chuma in bachowin bapui lo deu I khen thlu kha ka soi mai don ania alo ti ve a kai thovenga chuan khatiang soi don chun soi tura tam lutuk sadai ek na la ka tol tlupal khan ka vai tlupal mai maya imi sel tur zong shim khan iron man fu mai ni kha atia lirbonga chuan classic lei chara sadai ek corona la ani don chu I tol thlu nui chungin alo ti ve a an pathuma an in kom to chuan tu dang an ngai lo na ram thok thang le in semei bom na fam chu ngai la an in ngai lai king cha zong ang maya an in hai ta ka chuan tuila akam chakna ro rutu yan han chi ale an tui pain atikam to boka a hne te nga ra ngun tang chen vel tur hi an in perle pup thin leng phar le sarba po an ru nual mai ngalim pon man nual le nga vok pe chu soilo walum lung in sing na karvela chuan nga sa an lo tom nuala an ru tui rui an che pe to lo chal thua ma chu na ru ngau mai le ngun tang chen vel tur hi a the chuak deuh reng mai bu tu pai per khat thewin an hon thei to nge yang chuti line za lira lir bonga chuan ro thein alo chum so tluk boka cha chun chu ho do na in sanga tui hang nen an han ei meu chuan an che zong in an ir uk to mai ani chanan in semta mun thuma arwal thei ang berasamin lir bonga chu anau pang ber ani awangin adu lo chung an thlan ma saktira chuta midang chuan an chan ve an la ni suk chen vel zetani to me an ho tran deuh chau koi ni po an la pel lo lui kuang zim lai a chun savom lian zet mai hian to ka savom chuan a thlir zui wanga muang chang in herin ko wa chuan lon tumin apan na ya chuti lai chuan anau pang ber hlir bonga chuan triau lungmam thatak rit nol hi charin savom zanga chuan avom zot maya savom chu a then ta tha mai le chuta a han vom zui le avom fu apiang in a eu thota a room hem to mai ani chuta then thu chungin an mani lampanin atlan thla
ake pahnih a dingin a ang sen hua ma ake malam chuan bo ruak a hai luap boka chal thua ma chuan cheile chempui humin im ha chonang u kai thoveng anu thloi kewin keu zot mayang o atia kai thoveng ala chuan kalau sir tluk puingu done motak le tin a chempui chu a hum nget sawa an pathum chuan an in then phoka amazon a chal thua ma mai chu hai tumin aboa a cherangin a chak phian le ngal ma se tleirol thaza hlau nei lo an ni miawa wangin an in thum ron ta a hoi lo na lama piangin laumi lova an sa ta ka chuan angam lo atong ti hria in kalson tumin ain her vuta huk tuar chungin kowa chuan lon tumin ain ham chhota chutia alon cholai chu chal thua ma chuan a ke hnung lama manin a hnuk thlatamaya savom la chuan a hnuk tu chu se tumin theilovin ale hoi troka chuti lain kai thoveng ale hlir bonga chuan atukhum le ake ate chuan an lo sat soka savompo a chaw rola zui tiela chal thua ma chuan ake hnung lam kai za tha chu ala chat rama anin hlein savom an zon ho chu ani reng mai au pa ber kai thoveng ate na chuan alu an thlena naupang zolbuk po lakai lovin savom sumruk zatan ron zon hong chu an mudu nge mai an ni thian ho pathum chu tu ngai sak em lovin an lo tle rol chho chu ani maya reilo te a zolbuk an kai hun alo thleng mai don ani chuti huna chuan ral beile in buan atul thut reng don ti hria in ram hnuai mun thalai le nun chan hanzirna rem changa chuan an thei angin nun chan an zir thina nilenga an chuate hian tumbu pathum chau hon chang te hi an neya a changin chawma chawan chuate hian sakhi chal zon ho nol chang an nei le loi thina tuna chuan lal khon bol ro muana chuan aruk takin ayan thla thina a thil hmu ta chu lalpa a hril thin ni khat chu thal lain an thian pathum chuan an thang en turin an chuaka an khopia khoreng ngopan na hersetlang dung tanin an thang dai an tlara an thang huma po an phum rei to awangin pat ek te a tro hial to tlang dunga chuan kal zelin an thang hum masaber an thlengin an kala an thang hum an thleng trep ti a chuan kai thovenga chuan hlirbong kan thang rim chu avathang nger ngur vemole duranu in thierna paltlang ang mayalom kan ni le atia lira chuan ani takhia kom thlang nu naw hrin zana an kom thlang paltlang ang mai lani alo ti ve an thang dai omna an thlen chuan sapui nu hi alo chiar dupa ahum masaber chu engma alo tilova an pathum chuan chempui humin an thang hum omna lam chu fim khur takin an pana thang hum thlang jok an thlen chuan alo pher na sakhop maya sakhi chal hi ake malama thang sui in vuin among chu alo he khua ma thangul chu lo tliakin thang hum thlang lam thum vela hian sakhi chu chol tlem te a chol chinin sapui chuan alo kalsana sakhi chal po chu athina ala reilo ti hriat takin athi te chu ala far zoya sapui rim om dana chuan akalson hlalo top ti alang ani thian hola chuan enga ma an ngai si lova kaya chuan helai changel hi hnungda pa sa tila kan sa hi ka poho mayange kan hnunga mei che thlabi nei chomin minron chom don nia atia chuti lain na thial na in sakhi chu chal thua ma chuan alo tuam mola sakhi ke chu tron kopin apo bahlata ikalang miang atia chuti lai chuan an sir vela chuan thingtang han rat liak ni om takhi arile sak thina tuma han hlau om le han ngai sak om melpu an om lo chal thua ma chuan min nu thloi thipu zui mai anga ya ni atia nar kaya chuan i tuan la hi keite tuan ang mai trong kam la hi isa ram tui thiam ang zala
kalta che lir bonga nen hin nu kan ron dalang lai king thom mai maya tu ma zam lo tur a han tia an pathum chuan an in zui hota a sapui rim chu khodai thlengin an hria ani sakhi chu lir bonga te ina an lu puya asa an in sem nu chuan lal sa chia tur le thir deng sa tur an da nuwa silai ho in sapui chim om tak tia soi tur nilo ma se dai thlenga zui tu chu tu ma midang hril lovin an pathum chuan beile turin an chuak le ta a pasal tha tu ma hril lova sapui tlom tumin an pathum chuan silai ho chopin an chuaka mi ti dan hria in kot chua hring hnolin ramlam chu an pan ve zela anau pang ber hlir bonga chu alaya kaltirin chalthua ma chuan hma hruaya kalkonga chuan sapui rim hriat tur om to lo ma se chu ti maya ho ero an tum lo an thangkam na lampan chuan an kal zela lungthuki ma silai ne na kal chuak ta chu hlotlin an in ring ve em mai ani rengzol pasal tha khual ro ta chuan an se pui chi tha chu zanli lai a holo awangin azong turin a thian pa pasal tha lunglian a chu somin an setlan na lungbek mual chu an pana lungbek mual top thlengin an kala chulai vela chuan serual tlema zong an lo oma khual ro ta chuan thian pa ka se pui mel reng alang lo mai a pachal nen an khurbing ti do nila sechal unde ula kan pel zo to a arwal zinga kal fal turin a hruai thin sedang la helai velan omvek boxi rengzol ngolam kan pan mai do nem ni korkai nuam lo ma se an tlat na son du hian alokai palpo ani thei tlatani atia a thian pa lunglian a chuan i be sei tlat chuan i kalang miang be nge serun dungan tialom alo tia an pani chuan an in zui le ta a chutia an kal chu sehnu an mutatlat mai a nu chu chui zelin ladeu taka se no ram ri chu an hreta a pasal tha khual ro ta chuan ka se pui no hruai rol aningat mai i man mo deu teang atia seno om nan va thlen chuan korkam mun chep mun birulai dewa hian apuin alo thuk ru chu ni in chulai mun atang chuan la chuakin sehnu chu an zonga apui nu chu kar lova an mutamaya engwanga apui chuan ano chu thuk ru tlak nge ani ti chu hriat an tumani apui nu chu an chuita a nakina chun sapui nu in apol tatlat maya an ngaya thalo zual nge mai reilo te an chui nu chuan an se pui ruang chu apang khing hek huamin thole thotle hian an lo vir vut hi an hmua alo rim chetran to a khual ro ta chuan a se pui chi tha chutia alo let reng chu a hmu in a thin rim nge mai sapui chuan alo chhol chin dia ma aron pan le ngei don ti a chiang nge mai chuta khual ro ta chuan ka se pui tha ber kher alo ke chu o om hlalo topang a hnui chui teang atia khual ro ta chuan mar ruin nu chuin an in zuya sapui nu chuan her sengolam chu panin an chui dun zela tu te thang dai mo chui chovin thang ok a khoina mun chu an chui thlenga mishing nu nen a in pol nuai to a chui ngai na hrelovin an han thu chola muam da zet an chol nu chuan pasal tha khual ro ta chuan kan saruang om na lam kan pan zong mai donem ni a sahawan an mel riewin ka hria he sa hi zalen takina om reng tur ani lo thei paling ko a kan beile ta ngai ani atia lunglian a chuan thian pa lungai ma ta che a tulani chun kan thut lai var mai tur la ni alo tia muang chang in an se pui ruang om na lam chu an pan le ta a chal thua ma ta thian ho po chal thua ma chuan mar ruain sanu an chui fu to awangin sapui kalna chu an chui zela sapuin anu nu chia chu mu harin thom dim ngai viu thin ma se pasal tha nu chui thang ang main an har sat lo ve tlat lungbek mual lam chu an pana
lungbeng mual an thleng trep tia chuan sapui rim thang huam mai chu an hreta khua po atlai to hle mai ramare tha in thom nei pal chuan alang sar don ti hria in an thei anga thom dim chuan an kal zela thom an dima wangin zoite in an kala muam da zet an kal nu chuan sapui sakhel thom chu an hreta phim khur takin an pan hnaya an han mu meu chu len chung nu langai zong mu ang main an ti heu ho vek maya tran hun rem chang an nei ma chuan ka mai an tum lo ve tlat mai rem chang takin her sengo le lungbek ram in ri na kor lung pui be chan rem chang chu an muta an du anga ka remero ani lo a upa ber nar ka ya chuan kom na tang hian du thu samin ka rem lo tlat mai yom na tang khan rem zo kang kapla aron se dana tangin kalau kap ve don nia lir bonga hian min lo veng thung se atia chutia a upa berin ati ta ka chuan chal thua ma chu lungpui chunga chuan a han lai king nilum ai bo wang maya asilai chu uluk takatinin sapui bek chu atin rau mai sapui chuan thoma hria nge ni a han chol duta chuti lai chuan asilai chu a han kuaya akap ta abeka ka tum khan alo hoi san deuh ta ka chuan a khabe uai no pinaka pa chuta le hugdum dum chungin a han tal zet zong tleirol tam tak chu ni se an zam nge yang sapui thin rim chuan an om na lam ron panin thingban puam tia lek lek ta chu aron bo tliek tarop rop maya chuti lain hun rem chang ero an bo pel bik lo nar kaya le hlir bonga silai po apuak ve ta sapui chuan a taksa ron deng tu chu thil na mai ani lo ti hria in bo zui tum to lovin her sengolama chuan a changna tharui nei chun chu mangin soi luai chungin atlan son ta a an silai mu chu thunin kai thovenga chuan tleirol hnute de hlau tlana atlan soi luai chu le zui nga lang u ti in an silai mu an thun zo chuan an zui nga la reivak lova chuan an chaklam her sengo a chuan in kar nai te a silai voi ni apuaka chumi hnu chuan an ron kuk rai raya lir bonga chuan chu le min lo makhalan omani chu atia kaya chuan alo chon ve thuaya in saliam kan lo mane ti ri an hriat chuan man mo takin o lo chuan a mun chu an pana an thlen chho chuan an kho pasal tha chuan vor pani kual ro ta le lunglian ta chuan sapui sum ruk vel zat thut chilin vai bel an lo paktal tala pasal tha te pani chuan tlerol pathum te mel an mu chuan makti in an meng pharta on maya naupang mai mo an ti nin hleiwanga sakhi hon vele chau thina an ngai te chuan sapui an lo be ni ti an hriat chuan an at huai ani lo ve chuan an rem hria in an huai sen hle ni in an hria khul ro ta chuan in huai sen hle mai a zolbuk po in ria ma in sapui in tuklom der mai ania in saka dan himin lo hril te u a han tia a upa ber ka ya chuan tukina khan kan thang o kalo khoya chumi hnuwa kan khokong tluanin min zuya achim om mel ema kan thok chuak thale ani tuma kan hril du lova kan hril chuan min khap kan hlau sia ti in an sabei dan zong chu a soi fai ta veka pasal tha te pani chuan an chanchin kaya na soi chu makan ti in rol thar te in chu ti anga huai sen le rem hretaka sapuyan bei mai chu chuan oman ti in khotlang tan sa le rala muan tu an tling ngei don ti an hria a rol thar an en thlang mek laya sapui sual thei an om chu an lom tak zetani an ngen mun hnu ma chu an han ena chal thua ma chu ana khaberu kap tliakin engma ase thei don lo ti alang reng maya pakhatina dar phenga kapin pakhatina nak thola among lam hoin akap thunga pasal tha te panhi chuan alua le azak doa an lo kap ve thunga an zona kalai hian akal chak thei vak to lovani ome chal thua ma chu adu lo chung sakap tua an pu thlului thei rama
pasal tha terem ruat angin vok zonin an zon honga khua atanga hlalu tuk lova cholin chuta chuan a zon na tur hlang an buat sai don ani khua thim to awangin kaile hlir bonga chu lamkala antira pasal tha te panhi le chal thuama chuan an lo ngak tarana lalkal khama chuan valupa tailinga le rol thar panhi chu enin sapuya ka pinti elo han soinon le teu ka beng dik lo chuan i lo mo zolbu kai main sapuya kewani chuan mumang te po ang zo kalom alo ti hluta uparo muana chuan lalpa an kum ngai tua te chian ni lo ka ti kha hlun liana fapa chu adang lamani inena ka soifo kha aziaron lang don chawani thingdel lo lungdel lovin ron thang lian se khuwa zong alamuan don khope atia lalchuan valupa tlangwal chu khom la zan thil deuh to ma se keipo sapui zon na katel vete ang hetiang kuma sapui tuk dol thei mi pafa hi wangve dewan nia atia tlangwal le pa ho chu ramlama an liam zung zunga an lalpa kal khamange po abang bik lo darbu le dar khuang nen chep chera chi sang nen an rivut vut maya chuti lain chal thuama ero zakin akim ki choi thunga apa hlun lian ala chuan lom tur nge ani alom lo tur ti hriat thiam harasa atia an mani thu asapui an lo be mai chu alom lo vi vani chuti lain sapui lu chu khuwa aron thlen don loi si phur tak angalan hre deuh si hian a oma asaruang omna thlenga kal chu za alak dewa wangin kot chua chuan alo nga ka ramlama chuan mei chere eng tak aliam zuta kot chua lungdo chuan naupang chenin an vei nuaya ramlam chu an in thlir chhok sek mai ani tarchia lutuk an ni lo chuan an kalvek ni mai na lang mei puyan chep hlua mun khat chawa che chu a khono ta chuak an ni awangin atok an tilo aniang mun thumla ya an chepa chuta ramlama tang chuan silai ri le dari nen anon ri tabu bung mai le ko chua chuan sapui ruang chu hlang chunga an kam dinga akianga chal thuama thu in an ron zona chal thuama zak lutuk chu a hoi chuak ngam me lovani e ake zona chuan tu emo hian a zon ve a chu pa chuan a thil zon chu angai sak lo tia chiang nge mai kong tluanin chal thuama ke chu an dekin an sika chal thuama po chuan an nge mai chuk thuai adu ani chuta ko chuan thleng ta mun zol zaw la ya an han ngat chu a thian te panhi chu akianga an ron ding chuak lol mai an ni la chu an nui peng te ta chal thuama ke an zon chu zonga lo khoya lo sik tu ta chu a thian ten ni ti a hriat chuan ti dan tu rangai tu verana chulai hmuna chuan pasal tha khual rotan thu a soi nu in lalkal khama chuan a soi chun zoma chal thuama ta thian za ho fakna le thlamuan pui tham an ni tur thu le midang fuina an soi deuh bera ko chu atang chuan chep cher chi sang nen ribu bung chuin khuwa chuan panta a chal thuama chuan a thian te pahnih chu an omna a chin sia te a a thutna siam thani om takin a chet zong chuan an luwa azu chir thina a changin azu kik le lol thin an lu an tuai to maya ma se ti fu reng bik lo voi khat chu tlangwal sa tha le nei nung ve tak lai bunga lu chu azu kik lol maya a mu ma in alo in siam tha man zok lava lai bunga chu na lu chu a tuai ve ta maya lalmuala chuan ngatin in lama chuan an horia atu ka salu lam turin an trin ta a hemizan hian sakap tu le a thian te hi an tlaiwar nge yanga ya an muta thiang lovani chal thuama chuan atu ka lalmuala salu lam chu a hu phur kher mai sapui lu lam hi alo mu fo to a mei che thuama in thuam chu a thil hu phur berani
then rual tha le mi then khatin zubel an ron puwa an zinga chuan lai bunga chu alo tel ve a ani hi tlangwal mel thatakani a an khuwa nula mel thabera an soi uparo muana fanu rotlinginen anin lom kum tluan thina anaw tui khir rual ching zuali chu naupang mel tha a soi ani thung chutian rik mam lai chuan lai bunga chuan ko chua tanga kanin zon ho kha tuina mo kalua min ron kuk fok maya ati tu chu hria ila karul venge yang mole a han ti baya chutia a han sei chu chal thua male a thien te chu an nui za an in sum chu an in sang phek na sange mai chutian in sum mel chu lai bunga chuan a mu chuan angaya thawak lova nui chung hian nang ni ho hian in omdan a hian in hrechiang mai pui kik taka min ron kik tu hi midang an ni theilo shim atia ani pathum nui in sum chu zep theini heklo lira chu anui chuak hoka midang po chu in sum buai lovin anui chuak ta a kaya chuan chala ni kha ti in anin fiam dan zong chu asoi ta veka lai bunga chuan hin va ho mai tak kalabin vek don cheunia atia hua ta la lovin anui hua midang po chuan an thian ho in fiam du dan chu ho an ti in an nui zat hlom hle mai zan mut hun vela chuan an lal kal khamale a upamin ro tua kale ro muana an lo lu ta pona an thoma tangin an ron lu don ti hria in a thun na tur an lo kian loka lal upa te chuan zubel lian tok tak ron choi lut ve in chuat laia chuan an zubel te ngatin an han thu te a kal khama chuan zakungi pa nangjong fapa ka khodai ngul tur le in nga na tlak min hrin saka tu na pangin sapuilu ron thlenania khuanu hualina dam khuwa seyanga azara kan than ni sei nge yang le a han ti a hlun liana chuan lalpa imi fakder na chu alom omrualin ka phulo nge mai an ataleya moltu omni miang katimaya an van nei na kian san lova mi ti ngai lo po ni lo aron thlen ve a khuain za angaya himdamin an ron in thlen zo kani mi fa te anglung fing le remshia ni ma su se sapui kuta kan in chan lo hi kalom em zo kani an phai na ming than nan an ron mang ta hlau zong mai po a hei po hi a thian te zar liu ani e fakna tur a om nga yani chuan a thian te mol hi faklak zok chu an ni e alo ti a uparo muana chuan khai kungi pa in ngai tlom lu tuke chala hi kalomit me na rei to a kan lalpa hne na po ka soifo thina sin ani zong khuatin mi hrangan sel zinga hrilkham anilul lowang athan khuala seidon ani hi alo ti chara lal chuan khayo lami thai te ang u kawang khopui than hol nan chala sapui hi ka se chalin ka ai na nge zanin zong kalo uanga kalu zo lo khopa kalo lem tam dewani po in min hre thiam aniang chu ti pa in lam thai turin chuat laia pana chuta ro muana chuan kei po lalpa amal din lo nan ka han phar chuak ve ange la kha han la ula kan lal hi vok pa in ka do ve ange atia lam turin a chuak zui ve nga la an lalpa in ma a hruai ta ka chuan an zai tuin tui mong so mewin an zaya zan po an tum toy na ro e hunaliam ve zela salale a thian te po zolbu kai alo hun ta a an mani lo ngai ven ber tu chu lai bunga ani an salulom zana tang khan an in po in an in nel pha a hemizan po hian anaw te lo chiu au ber tu ani hemizan hian zolbu ka puan thu akhaya an ron lut chu valupa tailinga chuan lo chhon thu in zanin chu puan thu akhaya lo lut thar rol thar kan nei ani oma lo buan fiam tur te po lo in buat sai ula an puan thu ada na tur te kha lo ko mu ula alo ti zunga lai bunga chuan kanaw to helama lo kal ro bazar ok paka nai dewa khan in mut bu lo da ula
kabula hian ron thuru ti in alo belua ma heti lai hian chal thua ma sakei ka awanga a khopu mina chan chin an soi chu lo ninga beng lo kham ve deuh mi pakhat hi a oma tlangwal ke kani in ti ve tak hi ani a ming chu deng khuma ani chal thua ma han khoi phar hun om se tia alo ngai tu ve rau rau chu hun rem chang om don in a hria aru kin alo phur ve ema an lo fak ar ek mai ani ti lan tir atum tlatani valupa tailinga chuan ole kan rol thar te hi an lo tlang nel zo nan zolbuk puan thu khai thei an ni le ni lo kan endik nuwa in buan turin in ring hal sela a tha ange atia tlangwal pahnih le valupa chuan an endik nu chuan an thil mul chuan vaibel do na lo zem thei veka wangin zolbuk puan thu khai thei an ni thu valupa chuan apuang ta in buan tur chuan an in buat sai zui nga la voi khat theu in buan chu tok mai tura nga in hlirbonga le thirdeng fapa chu an in buana hlirbonga chu akan ta ka wangin bazara chuan an thu zui nga la chuta kaya le laibunga chu an in machon ve ta laibunga chuan kabin hual ka king do ne atia amala chu aphiar fut mai boxi rengzol khuwa hian laibunga aya buan chakle thiam hi an om lova mel tela chu a tha in asar vung mai boxi aruk takina phok ema kaya nen anin ku achi chu kaya in rin ma in a keu thut maya chutia in buan turin a keu thut mai chu kaya la a in ring lo na samai laibunga la anui na sa sapui zon zana kalua min kuk aya phuba kala ni kha a hantia tlangwal ho lain kutan lo beng lua chuta thei to pa phoi tum ni om tak hian tran a han la sai ngur hian a han tang ve boka ka phoi zo tlat lo mai ti na nui vei suka chuta kaya na han phoi ve a kang vei zuk loya ka ne lo che ni ti in alom bera atang emoti mai tur hian atong ring bera ala tang zuya midang po chuan zolbu kai thar te han ti tlang nel vel dan athiam ma wangin an fak thewa aril ru azawa wangin valupa ani thuai an ring reng ani chal thua ma chu valupa tailinga chuan a ko chuak ve ta midang chu rual lovin deng khu ma chu aron ding chuak ve ngal zata a mel lo en chiang tu tan chuan phubala tur mel ni mai om hi ani athin ur mel chu chengkol tui hang mel angu khiani maya an in pom chia chal thua ma bengbula chuan ke chuan ka keu don lo che ma se ka bin don se idu aya hlai deng don tir hero a han ti sura anin pom dana tang chuan an ti mai don lo ti alang renga chuti lain chal thua ma chuan chuti mai atlo mero atum lo tranan la tran in phoyan han tuma an tang top sat mai deng khu ma chuan ti zam tumin avau deuh renga chal thua ma ero chuan tran nan a mang hlau thung an tang dun boka achak lo zok tan chuan tha anadu khopang le deng khu ma tang lutuk chuan chuat a pal tatlat mai chal thua mana phoi mai dona in hria in a uai tluta an pani chuan chuata chuan an let dun ta valupa tailinga chuan inin he tok chiani kha kan du tong mai don em ni a han tia tlangwal then khat chuan a chak jok hrelowa top chu thalove an lo tia chuta deng khu ma chuan ni thapui kan la chu hleinem a chak jok kan om ma chuan kan in beize lang chu a lo tia tailinga chuan a in buan turate berin an du anu in beile rose ati deu ngata anin beile chu an tang dun ngei mai deng khu ma chuan bin ngai tumin chal thua ma kapa chuan ake arola phoi tumin han tang vaka ma se sut ban ang mai na nget lut mai akong chuna deu zok hian a hria chumi in siam thale tur chu trana lak le ma in chal thua ma chuan a phoi zok mai le an rin lo zok in a phoi ta chu zolbu ka om zong chu kut beng in an aw lua deng khu ma chuan
kan lain buan leang tinua nuat chungin an bazar lam chu apan ve ta a lai bunga chu alom berani hial ome sal thuama chak zia an hriatin makan titlang tak zeta a huaisen ang bokina chakani tian hretlang ta a chun zom le zel tur